Awle chi ve vek u in lo dam em Pathian zara in dam ngei ka beisei tun tum chu video danglam deuh hlek ka rawn ti dawn a unboxing lam kan rawn ti dawn a ni tun tuma kan unbox tur hi Casio Pathfinder PAG 81V a ni a sum tawh hlir ka bun a tun tumah chuan Casio Pathfinder outdoor outdoor watch lampang ahh. Adventure watch lampang kha ka rawn unbox dawn a chu chu tunah hian ka rawn ti lang a ka rawn sawi fiang a hei hi vawiin a rawn thleng a chu chu ka rawn ti lang dawn a ni sum tawh deuh hlir ka hmun a hei solar watch a ni a tuna mi hi Casio Pathfinder PAG 81 V hi solar a ni a battery hmang lo solar hmang a ni a chu chu tun tumah hian ka rawn ahh kan but chhin ve dawn a. Enge kan an dawn ka hrelo enge a that dan pawh ka la hrelo a eh ka vawikhat bunna tur a ni a Casio product hi ah sumtaw hlir ka bun thin a sumtaw hi a chain hi a buaithlak em em a chah vel chuvang chuan Casio hi awlsam zawkin ka ring a chu chu kan ah kan tihna chhan deuh chu a ni hei tuna ka bun lai hi sumtaw vector a ni a hei a chain hi ban lo khawp mai a chah tur a awm mai lo va. Chah dawnin a to a hmuh chuan a to bawk si a tunhma kha chuan ali express ah te kan hmu mai thin a mahse tunah chuan ali express te kha chah theih tawh lo a kha vanga man to ta em em mai a chuvang chuanin eh chain a van takah chuan tiin hei Casio pathfinder eh P A G 80 hi kan chah chhin a ni kan hawng ang tunah. Uluk khawp mai. Chemi Sawinak a ni. A te ang kha 75 exist zawk kha a ni hei. Heu, an va la hnawh thui ve aw. Hi a a sana chu bawm chu Umm hei hi ni ah khawp mai hei hi Casio Pathfinder hi a tha khawp mai a solar a ni a eng a hmuh hrim hrim chuan eh a a sa a in charge vek a hei hemi a series hi Pathfinder a ni a a model hi P A G 81 V tih kha a ni a a size hi 62 mm a ni a a thickness hi 4.40.22 mm a ni a ih hei hi tah hianin eh hemi ka sun tawh mi awm ang hi chu a awm deuh vek a ih altimeter a awm a barometer a awm a altimeter alarm te thermometer te tihian a awm deuh vek a ih compass a awm bawk a chuan ih hei hi water water resistance kan tih ang kha a ni a ih waterproof kan tih ang kha a ni a ih waterproof water hi proof tha khawp mai a water hi meter za ah meter za thleng tui chhunga luhpui ngam a ni a chuan ehh ehh meter za chu feet 3 25 feet 3 30 ang vel a ni. Aw chuan ka sana ho hi eh ka bun tawh ho hi ka rawn ti lang hrim hrim ang a eh sumtawh hlir ka bun ka ti tawh kha hemi hi tuna ka bun lai kan phel ang a hei hi sumtawh vector a ni a a rei tawh khawp mai sumtawh vector hi hei sumtawh vector a ni a chuan sumtawh vector sumtawh vector hi eh pahnih ka nei thin a dum pakhat ka nei tel a chu chu ah. Vanduai thlak tak maiin eh kan sport na referee in yellow card mi pe inkhelhna ka lo bun a chu chu hmanhmawh deuh khan ka phelh a naupang ka pek a naupang pek khan mi pe let bik tawh si lo a mah ka hre leh tawh bawk si lo ka hmanhmawh khan ka ti bo ta daih mai a chu chu ka ui khawp mai a chuan chumi hnuah chuanin hei an bit ru hei Sunto an bit ru kha. Ka lei ve leh a, hei hi Sunto Bitru hi chu pangngai lo chargeable ang chi kha a ni a hei hi, hei tha khawp mai a ih GPS awm vek a ni a hei phei chu nge pole point te map zawng zawng kha a chhin thei a chhinchhiah vek thei a heart rate monitor te a awm a cycling mode chuan emm trail running tih zawng zawng te trekking mode tih te kha a awm vek a chuanin hemi hi hemi bik hi chu ahh hei tunah hian screen hi engmah a lang lo a hei hi charge charge chu a la nung mai thei a amaherawh chu hei hi ih a software hi update a ngai a a software update dan hi ih a buaithlak lutuk a chu chu ka la update lo a hei hi update chuan a la bun tlak tho va amaherawh chu hei pawisa leh sawi hnu hei hmel hi mawi tawh lo a hei kum thum vel ka bun a phelh ngai miah lo a ah hei pawh hi a chain hi original a ni tawh lo a chain atanga kan cha a ni a mahse hei chain a rubber hi a tha hrim hrim a hei pawh hi a tha khawp mai hei pawh hi sum tawk ang bit tu pawh hi eh a hun lai chuan sana pangngai pawl a kan ngaih kha a ni a se hlui ve ta deuh hlek a chuan hemi hnu hian Sunto tho eh Sunto core crush an tih ang kha ka lei leh a chu chu hei hi a ni a eh hei hi eh Sunto core crush hi hei hi ah Amazon atanga ka chah a ni a hei hi eh a tha tawh lo hei hi chu eh cmos battery eh pencil battery phek hmang ang chi kha a ni a hei Sunto vector nen hian chu chu hei hi ah vawikhat kha. Petrol ka tih buk palh a a sil a lo chhia chu chu tui ka lo chen pui a chu chu hei hi a chhe ta a a mak khawp mai a hei hi a chhia kha a chhiat kha ka ring lo khawp mai ka ui khawp mai a hei hi hei phei chu kum khat vel chiah ka bun hman a a smart bawk a mahse siam that leh dan awm lo a hei chutiang ka dah tawp ta a hei chu la bun tlak tho va chu vel chu a ni a hei pawh hi altimeter a awm a compass a awm a barometer a awm a hei nen hian sunto vector nen hian hei chu inang deuh chiah chiah a. A a tih theih kha chu chuan hemi Sunto ang bik bik hi chu ah a altimeter leh temperature hemi emaw kha ih a software update a ngaih vangin ah a dik thei lo va chuvang chuan hei ka tih ka bun tawh lo ka dah hrih a tihian eng zawng hi tuna ka sana la kawl lai a ni a Sunto pathum ka bun a hei ka C O hi kan hmang chho ve leh tan dawn a ni ka C O hi. Ahh bun in lo awm tawh mai thei a ah bun pawh khi pawn pahnih chu ka hria a kan adventure eh kan sar te chung chu chung chuan an bun a a tha an ti khawp mai a an bun ve chhin chho dawn a ni hei a nalh a smart bawk a chuan ka sawi leh sawi hnu hemi hemi leh hei hi chu eh Sunto core crush leh Sunto vector hi chu. Cmos battery kan tih pencil battery phek phek ang chi kha a hmang a chuan hei hi chu chargeable a ni a hei hi solar hmang a ni ve leh thung dawn a ni eng nge tha a tha lo kha eh eh tunah hian ka rawn sawi dawn lo a eh company pathum hi company khat a ni a pakhat hi a hrang a keimah chuan Sunto hi bun a nuam ka tia. Tin, amah hi lang mawi mak a ti a, ka bun deuh char char a, Sunto ka thlang char char a, amaherawh chu eh Sunto hian battery hmang te ramhnuai a awm rei deuhin battery hmang a nihna laiah eng emaw pal a awm takin tiin he solar watch hi ka lei ve thin dawn a ni. Awle thirtute unboxing thiam loh deuh ka rawn nei a, min lo en sak a min lo thlir sak turin kan duh cheu a, ka thiam lo a, ka zei lo hle mai a. Amaherawh chu han tih ve hrang ka duh a, chuvang chuan ka rawn ti lang a ni e.